Awle, Mizo Junior Production channel thiltu zawng zawng te invaiin chibai leh vek ule. Chuan hemi Mizo Junior Production channel hi ila subscribe lo nih chuan khawngaihin min lo subscribe sak dawn nia. Awle, tun tumah hian video ama kan up ang kha kan up tak kha CM fanu in doctor thiam tak mai kut a thlak kha a nia. Chu chu buaina kha a rawn so sang leh ta hnawk mai a, politic lamah pawh a rawn kai chho leh zel ta a. Hetia an buai la an buaina kha a unaupa in ngaihdam a dil a chu chu mipuite hian a ngaihdam dilna kha kan pawm thlap laiin a rawn sawi a hnuai leh a hei anmahni lam bawk a niin ka hria a a unaupa ngaihdam dilna kha a rawn buak leh vek ta a hei hi eng nge chhan ni tang chuan ah facebook lamah leh ah social media a englo lamah hian ah. CM fanu hian ngaihdam dilna English in a sawi a, a dik taka sawi chuan a thil tih hma khan hei hi ahh engtia thui thei nge kal thei nge tih hi a nia amah vangin doctor tam tak hian naktukah hian an office hi an khar tawn a chu a pawizia hi ah eng ang pawhin mi hausa mla fa eng eng pawh ni ila president fa pawh ni ila khawvel neitu pawh ni ila kan hun hi kan nghah kan ngah theih ngai a hetia mahni thu thu a ah Zoram khan awp e chuti kha tih tih vanga ah doctor te mahni thu thu a han kaih theih hi. Han kaih tum hi a chi lo va tunah hian a doctor pawh kha sual deuh ni se a a a dawr kawtah hian theh lawp thei ang a khatiang khawpa sual duh chu ni se mahse fakawm em em a khatiang zawng khan a ti lo ta a ah siam fanu tan pawh hian ah lawmthu sawi hi a awm lo hran lo a chutia mi kut va thlak ngawt chu. ah in en a tir tur pawh ni ila kan hun a thlen hma chu ngah tur a nia kha doctor kha ka ngaisang khawp mai mite a lian thliar ve lova a dawt a dawt a alo en hi khatiang hi a ni Mizoram in kan mamawh doctor dik tak chu a ni kha kha ah Zoram in kan neih kan chhuan tur em em niin ka hria mla fa CM fanu pawh ni se thingtlang pa ah. Engmah nei lo pawh ni se a hmasa a hmasa sa chu en hmasak tur kha tiang rilru pu a an lo thawk a nih na angin ka rawn fak pang a chuan hetah hian ah sawi buai tur chu ah sawi tur chu ka rawn nei chuang lo nain mi buaina ni tho nain mahse hetia kan hun thlen hma a lo nghah leh ah mahni nihna chhuan vanga hetia tih hi chu a awm lo. Lutuk a ni. Mahse ngaihdam an dil a, chutih hnuah pawh engtin tin emaw an ti lo chho zel a, eng chen nge an kal dawn tih hi kan hre lo a. Tunah hian Mizoram hi a deng chhuak ni em em a, tuna a khut thlak hian CM fanu in doctor a khut thlak hi a video hi a darh chiam mai a, kha kha han ngaihtuah leh se a ni pawhin ah. A unaupa in a natna tuma hriat loh kha mipuite ah ngaihdam dir nan a rawn sawi chhuak a kha kha an rawn eng lo leh chel a khatiang buaina kha a rawn awm chho zel a a bei a mang an thlak dawn lutuk a ngaihdam diltu tan pawh hian a nuam tawh dawn lo a ngaihdam dilna kha ah. Khutah a awm daih tawh ang a, thu dang kha chu a a han chet chhiatna chu a lai kha miin an ah chang tawh ang a, an chet chhiatna apiang kha an laksak tawh ang a hetiang hi chu khavang khan fimkhur tur hi a awm lo va, eng ang pawn hausa rethei pawh ni ila dawh theih taka awm leh ah nghak thei tu a nghak thei tu nih hi a kian thei tu nih hi tum zawk ila tunah hian a chalah han se ah ser a awm tur a hlauh avanga a kal a ni ah va kal a mahse doctor in a dawt dawt khan a in a duh khatiang khan a lo tih vang khan a nghak zo ta lo kawt a thlak a nia a ni leh amahah hian danger deuh thih pui tham lo awm ta se khang ho kha an kal dawn lo ami khatiang khan a ngaihtuah tur a nia ka mah tute nge awm tunge kei aia serious zawk enkawl ngai zawk tih hi a ngaihtuah miah lo a, a nihna hre chung tak hian a kal a ni awm e han sawi danah chuan kei chuan a a hmun a kal lo a ka hre chuang lo va, hetiang hi a nia tunah amah chauh a inngaih bel tih hi a chiang lutuk a hei a an sawi kan hriat danah chuan khatia a va kal a a va dil a ni an ti a doctor chuan ah next by next ti tiang khan a en a. Chuan a hun thlen kha nghak mai tur a ni. Tunah hian amah aia serious pawh an awm mai thei en tu ah enkawl tur. Khatiang pawh khel lo a va pan tawp a an lo duh an lo en a dawt dawt a an lo tih vang khan kut thlak tawp te chu a mawiin a awm lo khawp mai bakah hetiang ahh CM fanu meuh tih atan chuan a zah thlak khawp mai eng anga in in control zo lo pawh ni se a chhungten an kalpui mai tur a nia hetiang hi chu hmingchhiat ai chuan tih hi ahh ka rawn sawi ve a he ka sawiah hian buaina leh ahh intih thiam lohna ka ahh awm hlo turah ka ngai a buaina a rawn zawng a rawn tawng ka ni lo va hei social media a lar chak em em a chuvanga rawn sawi mai ka ni e in pawisawi leh sawi sual te ka neih chuan khawngaihin min lo ngaidam dawn nia.